chỉ bay về cô lẽ tôi là hiền lại đa ngã lệ minute som pali ania với nãy khán post trengin Amazon ka thil cha ron thlenga enge ni che en tiang unboxing kan nei don ni o tuna kan mu me khi voina Amazon atanga ka thil cha lo thleng chu ni a enge ni che kan en don ni hey amazon.in tin zia ka unboxing kan nei don ani thil cha hi atha em thalawem ti ta kan en don ani hi ai ni a lazy bracket mobile phone ya hong thot la hi tak chu ni hi kor vela nian tuam thakop maya kan en ze lang mizo trong chuan kan hriat thiam thei dan tur chuan hi mobile phone stand table mobile phone da nang chu ni mai nga video vel shoot don hian tripod ang chi hi har se me ma chan chu chung lama tanga nuai lam focus don khan tripod ang chi kan man hian nuai lama te hian her kwal theilawa a focus tir theilawa chu bang chuan hetiang chi hi du ati koi the ni wang hian Amazon a ka cha a thange thalo kana shelawa hai unboxing kan nei me ka thatura te ngai la table sira vuachi ania table a ei tuna kan muang hian ei table sira nia tlai hi fia zo kan garing tian table sira tian chebe tir turania chuan hian tuna kan huang hian hetla hian phone kan danga ti chuan awesome takin ti hian phone kan vu anga hetlai vela a hnuai a hian thil khoi du tai la thil te ziak du tai la emo tutorial ang te ti du tai la ti hian phone tlen kan vu anga a hnuai a hian awesome takin achung lama tangin aya hnuai lama table chunga thilam te thadeu na focus thei do ni tripod ta kan ti chuan thil boi thlak deuh chu achung lama tang hian tripod hi ten a focus thlak tir theilawa a hnuai lam hi a focus tir theilawa me tripod tuna video ka shoot na po hi tripod chu ni thawa Amazon na ka cha thaw ania amairo chu table chunga hanti don hian table chunga tianga thil zia te hanti lan don hian kan kuai kun thei lo ti mayang a kuai her thei lawa chu wang chuan hetiang chi hi ka cha a thakop maya a that mel khop maya chuan hei hi ala om boka hei hi
anh em en dễ lắm hay chú à chế na tủ ôm tắc anh headline à vụ na tủ anh ôm tắc anh anh ấy chia hi tiền vụ tủ ôm tắc anh hay hiền phone headline hiền cần đá ngã tiền phone à chế bằng à vụ đàn hi cái sự chia lova tia vụ tủ nghe cái sự lova tia vụ tủ nghe em tia tị tủ nghe kalau sự chia lova thì kan ka vụ lụt thấy chia ka vụ lụt thấy chia thì hiền tị nghệ tủ ra ni anh ấy thì kan ka vụ lụt chia ai hi kế ni ai tiền kan vụ ta table tiền kan vụ hay tiền kan đủ na kan kuai her thei ni tiền kan tị kan kuai her thei tiền niệm đậu kan đủ chuan tiền kan kuai her thei boka thì hiền phone hiền test na tur kan ei lok lawa anh po đi xe lá thì hiền antenna headline hiền focus tir đủ tay lá ta hiền phone kan da nga ta hiền phone kan che tir nga phone kan che tir nuwa tiền awesome takin anwai kan focus tir thei mai do ni kha ani sela phone pahnih kan nei kalau nei rem chang lawa chu bang chuan a tutorial ang tak khan kan ti thei lawa eng pawh ni sela tuna kan ti china ka chuan a ti dan phung chu kan hre thiam ve ko me thakop maya a hming hi hay po hi lo ma hay thakop mai alo zel maya tira kan lo ti om takani hay po hi oma hay hi enge ni ka hrichi lova hay hi om boka hay USB cable toy ani man na chu mai ngana kina manual te kai na kala en man lawa ka soeng khan ni chin develop khan ka wala kan lama po sa tangin chu unboxing kan nei ni manual te po ka chir man lawa eng tia vu tu nge ti po ka hre chi lawa aning ang yan karon phor chu kani tuna kan en mek lai minga hi lazy bracket mobile phone ini lazy arms te pon ti thawa lazy arms mobile phone ti te pon an ti thawa lazy arms ti hian ka hre thiam mai eng pawh ni sela tutorial ti du tan le table chunga hetianga thil siam du tan ziak du tan chuan tiang hi lei ve ngai chi ni amana to lo cheng za man nge ka hri chi alwa kan en chin nge cheng za man nge ti kha cheng zaruk le samruk pakwa ani cheng zaruk le samruk pakwa manani hi athakop mai ni chang kan soeng khan tripod nei mai la tripod chuan chunglama tangin noi lama thil table thil om te hi chiang takin focus thak theila pa chuwang chuan hetiang tripod stand tripod te kati table lazy arms ani mang chu hetiang kan lei hian
awesome takin table chunga thilom te kha chunglam atangin kan focus tir thenga drawing te arts painting ang chi te tin thil sang sang technical thil te pon yang chu khang te po kha awesome takin focus tir thei zung do na ni khami tan khan he teng he kalai ni cheng zaruk le samruk pakom an ni a amazon atangin ani khang zong khani mai te se nakina ahman nang chi te e mundam changa kalaron ti zelang